Khengbettu kut bawr tih chhiar chhunzawmna Part 3 bung thumna atangin a tuk khua a lo var chuan kan fapa phum hun a lo thleng ta a. Rufus-a leh Prabhas-a te, Kias-a leh Quintus-a te chuan ruang chu hlangin an zawn a, kan lungngaihna in chu kan chhuahsan a. Kawtthler chu kan va thleng a, mi tam takin chutah chuan min lo hmuak a. Thlan awmna huan chhungah chuan min zui thleng hlawm a. Kan fapa thih thu leh thuthang eng eng emaw te kha miten an lo hre nasa bawk a, min zuitu pawh an tam viau a ni. Mahse tumah han hriat mal fak pawh ka nei thei lo va, an thusawi mar mar te pawh chu mal man faka sawi leh tur pawh ka hre hek lo. Tichuan lukunin kuang chu ka zui a, Eng pawh ni rawh se, ka fapa chu a thi a ni mai tih rilru ka pu ringawt mai a. Tichuan huanah chuan kan lut a, Nazarene pa ni min piah leka phum dawna an luhpuina gate ngeiah chuan kan luhpui a. Ni chu a eng a, pangpar rimtui tak tak rimte a nam rem rem a, sava te an lo hram nak nak bawk a. Thil nung dangte chu an la nung reng a, ka fapa chu a thi si a, mi an va hmusit awm em ti tein ka ngaihtuah a, thlan chu kan va thleng a, kan ding ta a. Far thingbuk hnuai awl zau laiah chuan a ruang zawn chu an nghat a. Susani leh Nazarin pa ruang phum tura buatsaihtute khan Hermas-a chu phum turin an buatsaih ve ta a. Nidia-in pangpar te a thliak khawm a, a nau ruang chungah chuan a rawn dah a. Rawl thar pakhat hi pangpar rimtui tak keng hian Nidia-i bulah chuan a lo kal a, Enteh, hengte hi ka rawn ken sak a, Temple tuala a insualpui Samuela kha ka ni a, heng pangpar te hian han thlah ve min phalsak ta che, a rawn ti a. Nidei chuan rem tihna in a lu a lo bu a, Samuela chuan Hermas-a awm chungah chuan a zu dah ve pah chuan kunin kuang chu a kut khur der der chuan a zu khawih a, Hermas, dam takin mang tha aw, a ti a, a lu kunin a tap ta ngawih ngawih a. Thlirtu mipuite pawh chuan mittui sum zo lovin an insut tluar tluar bawk a, ka rilruah Nazarin pa thusawi, ka taksa, ka ruang bulah hnam tin tawng tin te an la rawn inkhawm ang a tih te kha ka hre chhuak a, he hun hi chu mi hun lo thlen famkimna chu a ni mai angem ti tein ka ngaihtuah a. Phum tura an peih fel hnu chuan Josefa chu a ding a, a kut a phar chho va, Jerusalem mipuite u, ngaithla teh u, ka ngen a che u, a han ti a. Ngui deuh chuan ka han en a, a thusawi te erawh chu tun thleng hian ka thinlungah a la nung reng a ni. A thusawi zel chu, Vawiin hian kei, Josefa, miten mi dika leh khawngaih theia an tih ah hian ka tlin lohna leh ka rilru muangchan lutukna hi inhmaah ka pha lo ve. Kei mi tling lo tak hi mite ngaihsan der Mite ngaihsan der ni ve mah ila, ka ngawih rei luat tuk avangin mi fel chu thiam loh ka lo chantir a lo ni a. Chutih laiin hei kan hma a tlangval kan zalh tak, amah lah ka lo hriat ngai hlek loh hian mi dik chu a boral lohna tura beiin a nunna a lo chan ta hial a ni si a. He a phumna buatsaih tur hian ka tling lo em em a, Mahse min lo ngaithla zel ula, he thil ka tihna chhan hi ka hrilh ang che u. He Nazareth Isua hi keini Sanhedrin hmaah an rawn hruai a, sualna a nei lo tih pawh ka hria a, mahse ka chapona leh hlauhna in ka hmui a phuar tlat a. Pilata hmaah an hruai a, an vua a, Kalvari-ah an hruai a, kha mini khan rilru hahchawlhna tur ka zawng nasa em em a, mahse ka hmu zo lo. Ka rilru chu a hahin a rit em em a, Temple-ah tawngtai turin ka chho va, ni chu a lo thim ta khup mai a, hlauhna na men lovin min rawn man ta a. Temple chu a vawt em em ta mai a, a boruak te chu a hnawng up churh hian a hriat a. Chhun pachangah chuan ni ai pawh a eng zawkin kawl a rawn phe vak mai a, a lo thim leh nghal titih mai si a. Maicham hmaah chuan ka bawk khup thlawrh mai a, chutia thi ang dera ka tluk reng lai chuan khawpui ri ring zet hi a rawn ri tuar a, Ṭek tla ang maiin a a rawn ri nawn tuar tuar a, van te chu a rawn inhawng a ni ber mai. Thlipui nasa tak leh lir nghing a lo thawk a, temple lungphum te lam chu a rawn sawiin a bang zawng zawng te chu a lo nghing ta dur dur mai a. Kei mi tlak tlai lo tak ngial pawh chuan, Aw, Lalpa Jeho ropui, ka chungah zah ngai ang che aw, tiin ka au ve ta hial a. Chutih lai chuan ka beng bulah hian aw hian, Joseph, Joseph, Hetah hian eng nge i tih? Nangin Messia lo kal tur chu kha chen kha i lo nghak a, a lo kalin amah i lo hai ta si. Rorel saka a awm laiin i kut i lo kuang kuah san daih si a, rawn ti hi ka hria a. Chutia ka ṭhingṭhit lai chuan Golgotha lu ruh hmuna mipui an au dur dur chu ka hria a. Temple chu a thim zual deuh deuh a, ka kut chu ka han en a, amah ngei khan, I kut ding lamin a tihsual chuan tan rawh, a ti a ni lawm ni kha, ka ti rilru a. Ngun hnam lo pai ni ila chuan ka tan hial ang. Tichuan, Aw Lalpa, min rawn vuahin min ti boral mai rawh, ka sual hi a nasa emai, ka ti a. Aw chuan, I hun a la thleng lo va, i tih tur a ruat thil tam tak i la hma bak a ni. I hma a temple puanzar, hmun thianghlim ber hliahtu kha i hmu a, kha puanzar kha a lo thler a, phel hnih a a lo inthen phawk hunah chuan hmun thianghlim ber chu mi zawng zawng hmuh thei a lo ni tawh ang a. Chu thianghlimna mawizia chu tuna thinga khaikana awm mek a thihna leh nunna kaltlang hian chhuan zawng zawng hmuh theihin a awm tawh ang. Tin, hei hi i tan thihna chhinchhiahna leh hriatrengna a ni ang. Tichuan, Pilata hnenah kal la, Isua ruang hi va dil la, a lo phalsak ang che a, ruang chu i la ang a, nangma thlan siamah ngei phum ang che. Chu chu Pathian lehkha thute lo thlen dikna a ni ang. A dam laiin misualte lamah a awm a, mahse, a thih hnu chuan mi hausate lamah a awm a, tih ziak ang khan. Tichuan, hre rawh u, He mi hi ni thum niin a tho leh dawn a ni, a ti a. Tichuan, aw in min hrilh ang chuan ka ti a, Isua ruang chu thlanah zalh a ni tih pawh ka hmu a, ni thum niah a tho leh ta ngei a nih hi. Tuna heta awm ve eng emaw zat pawh hi chu thil hretute chu in ni ve a. Khenbeha chuan thihna chu a hneh ta a, thlan thimah chuan hnehna a rawn sual chhuak ta a ni. Keini ho hnenah hian thlan leh leia puk engmah hian he khawvel thim ti eng tura ropuina nasa tak nena lo kal a hi a up bo mai mai thei dawn lo tih chu lantir a ni ta a nih hi. Tlai khaw hnuah hian thutak chu a lo fiah tan ta tih kan lo hrethiam ta a nih hi. Lal kan beisei a, mahse enteh u, Mi hnuai hnung leh inngaitlawmin a lo kal si a, kan lo hre si lo a ni. Keinin finna ni a kan ngaih kha thil tlak tlai lo a ni tih a lo lang chiang ta a. Thutak chu mihring rilruah mai ni lovin thinlung chhungrilah lanfiah tir a lo ni ta. Galili mi rethei ho, a hmei a pa, mawl taka rinna nei ringawt mai tute chuan tuipui kama vei vak ve a, an buh hmun te a kal tlang thin. Mi piangtlawm tak kha an lo hmu thin an lo hmu thinin anni lo neitute ho chuan lal a nih an lo hria a, mi hausa leh chapo te chuan an hmu ngai dawn lo a ni. Mi tlawm, mite hnehchhiah leh rilru rethei zawk te chuan amahah chuan thlamuantu an lo tawngin chhandamtu an lo hmu ta zawk a ni. Ka zahna em em pakhat chu hei hi a ni. Kei Messia lo kal hun nghak hlel taka lo nghaktu hian ka lo ringhlelin ka lo hlau va, ka ngawih tlat avang khan ka lo phatsan a. Mi pakhat naupang mai, Zentel mi lehnghal hian amahah chuan Pathian mi thianghlim chu lo hmuhin a tana nun a lo pe ta a nih hi. Chuvang chuan ka fapa Rusa tana thlan ka lo siamsak hi ka pe a, ka fapa lah hmun dangah a lo boral tawh si a. Hei hi ka sual ka inhriat chhuah zia leh ka thinlunga ka inthiam lohna silfai a nih theih nana ka ti a ni e. Tin, nangni he rawl thar hmangaihtute u, min lo ngaithla teh u, Beiseina nei lo te anga tap tap tawh lo turin ka duh che u a ni. Thihna phuarna phelhtu a khan amah hmangaih em em tu chu a ang chhungah a lo pawm lo angem ni? Aw Harmas huaisen, nitiam lo thlen hma loh chuan muhil zel rih rawh le. Isua Krista chung nung bera mi thianghlim atana nun hlantute tam tak an la ni maithei. Chung zinga a hmasa ber chu i ni ta a nih hi. Nang pawh Susan, a nu, thlabar leh lungngai tak ni rih mah la, he Nazarene pa hian i thinlung na takah chuan vanram a la rawn thlen tir dawn a ni. A thihna khan thihna chu tui taka muthilhna mai a ni tih a lantir tawh a, i fapa pawh a harh leh hunah chuan i rinna in a tiam che, Paradis-ah ngei chuan a harh chhuak dawn a ni, a ti a. Chu mi hnuah mi thivuina thu te a cham lai chuan lu kan kun a, reilo te kan ṭhing ṭhi a, chu naupang chu kan thlah ta a ni. Tichuan, Susani chuan Mari hnenah chuan, Aw mi thianghlim a nu, i lo tel ve hian Harmasa thlan pawh i lo tel ve hian Harmasa thlan pawh a ti thianghlim ta a nih hi. Kan lungngaih ni a mi rawn tlawh ve a, I fapa ropuina kan chunga i rawn puan zarna avang ni suh se, vawiina kan lungngaihna hi a va chhahin a va rip dawn em? Chatuan thimna a ni ngawt dawn asin, a ti a. Mari chuan, Enteh u, a muhil chung pawh hian hlim hmel a pu asin, a ti a. Tichuan, nu ho chu an tho va. A ruang chu thlan lungpuk chhungah chuan an va zalh ta a. Ni pawh Ajalon tlangah a lo liam sen phut tawh a. Thlan awmna huan atang chuan kan haw chhuak ta a. Mithi vuina hmun atang chuan thinlung na takin, ngui takin kan haw a. Ni tla pil tur ka thlir lai chuan ka tan chuan lo chhuak leh tawh Malek se ka duh a, ka rilru leh ka thinlung chu a na ngawih ngawih a, Susanin ka ban a rawn khawih a, Sipia, i lungngai hle tih ka hria e, ka benga a tawngkam cham reng mai, ka nu hlau suh, enteh ka nung reng asin, a tih hi hre ve la ka ti ngawt mai, a rawn ti a, a sawi a sawi chhunzawm zel a, Aw Sipia, kan fapa chu a ngaihtuah awm lo tih hi ka thinlungah a nung reng a, ṭam te pawh lo thleng se a ril ṭam ve tawh dawn lo va, a tan chuan natna te, lungngaihna te a awm tawh dawn hek lo. He leia la awm te hi chuan thihna te, ni te a lo kin hunah phei chuan thiam loh channa te an la chang dawn a ni. Mahse ani chu naupang te niin a kal a, tar hreawm pawh a hre dawn lo a ni. A ke pen te pawh a phet mai mai lo vang a, a mit te pawh thim lovin khaw hmuh fiah loh te pawh a nei hek lo vang. Kum tam vanga chak lo a hre lo vang a, chatuan hmunah chuan hunin tar vun chuarna a siam ve dawn si lo va, a ti a. Thu dang tam tak pawh a sawi teuh a, mahse ka ngaithla lem lo va. Ka lu kunin ngawi rengin ka kal zel a, Thla a lo chhuak a, kan in kan thlen phei chuan zan a lo ni hial tawh a, kawt kai zawlah chuan ka ding ta chawt a, hlim taka a nuihna thin leh a lo tual chaina kan inchhung khaw har takah chuan ka lut hrih a, ka ding ta a ni. Engmah sawi lovin ka kir leh thut a, Susanin ka banah min lo chelh lo phei sela chuan zan thimah ka vak bo daih mai tur hi a ni a, mahse a mi chelh chu ka phelh vat a, A chhan chu hmeichhe chan ka chang ang tih ka hlau a ni. A duh angin inah lut ila ka mittui tla kha min hmu dawn si a, chu chu ka duh lo a ni. Tichuan, ka chhuak a, khawpui pawn lamah chuan ka kal ta daih a. A reh in a reh thuap mai a, ka bengah erawh chuan ka pa, ka pa tih ri kha a cham reng mai a, thumawl te te tam tak a sawi ri te pawh ka hre bawk a, chu chu tun hma chuan ka lo ngaihsak lem thin lo va, khawi lam panin nge ka pen zel pawh ka ngaihtuah lo va, ka han hawi vel chuan khenbehna tlang chu thla eng hian a lo chhun var pho mai a, ka fapa thlan puk hma zawnah chuan ka lo ding a lo ni a, chutia ka han din vang vang chuan kan mi khenbeh pa tho leh ta a hmel hmuh leh ka chak ta hle mai a, mahse ka hlauh hle mai lawi bawk si avangin ka tha te chu a khur bawk a, ka lungphu te chu a phu rang zawih zawih mai a, thlan chu ka va bawh rawp a, Harmas, Harmas, ka fapa, ka fapa, tiin ka tap ta a, tah chuan he Isua hrep lakah hian ka rilru a sak ta phut a, naupang chhe ṭah takin ka tap ta. Ka taksa te chu a sai hlawk hlawk mai a, rei fe hnua ka mit ka han men chuan ka hawi vel a, vana arsi te chu an lo dal deuh ta riai a, zan dai tla avangin ka taksa leh thawmhnaw te chu a lo hnawng chup mai a, ka tho va, kan inkhawhar takah chuan ka haw ta a, amah pawh chu ka hmu lo reng a. Chu mi hnu ni engemaw zat chu ka chunga chhum dumin min khuh lup ang mai hi niin ka inhria a, ka nguiin ka chau ngawih ngawih a, engah mah hian hlimna ka hmu zo lo a ni ber a. Susani lah chu dam loin a let reng mai a, Harmas-a kan vui liam hma a a chau mai lo kha mak pawh ka ti hial reng a, Beram kawngkhar an tih gate atanga a lo haw zan khan a chau em em a, Chu chu Galili pa an man zan kha a ni a, a tukah khan a mi ngaihsan em em, a Pathiana a biaka chu thah a ni ta a. A zanah a fapa neih chhun chu thihna khawp hliam tuarin an rawn zawn lut bawk si a. Kan fapa chu ni thum ngawt mai mutmu pawh tuah hman lek lovin a enkawl a, chu bakah ka rilru hah bikna chu Dawhthei takin min dawm reng bawk si a, thlana an zalh lai pawhin a mittui pawh a tla lo va, keimah hi min hnemin min thlamuantu ah a tang reng a, chung chhung zawng zawng chuan kei lah chuan ka rilru natna chauh chu ka lo buaipui vel a. Mahse tunah chuan naupang chu a thi ta a, khumah a mu tawp a, thi chhawng a chauin a awm ta a ni. Doctor pawh a lo kal a, a rawn en dik a, a hah tawngkhawng tawh a, chawlh hahdam a mamawh tak zet a ni, a ti a. Kei chuan, That leh a beisei awm na nge? ka ti a. A han en nawn leh a, a lu a thing a. Ni lem lo ve, mahse sawi thiam a har hle mai. A hahna hi taksa lam ai mahin lung lam, rilru lam chauhna a ni zawk a. Han chawl hahdam phawt mai teh se, tha deuhin lo enkawl ang che, a ti a, mi hawsan ta a. Kei chuan, Anchhia chu ka chungah a tla ta ngei a nih hi, thisen chuan thisen bawk a phut si a, ka ti a. Kan kulh bing lamah pawh chuan ka chanchin mak tak tak an lo sawi thin a. Thuthang mak pui pui an sawiah chuan Sipia bawng pahuaia chu ramhuaiin a man tih te, zawlnei pa an chhia a chungah a tla a ni tih te an sawi thang vel a. Ka rilru hreawmna avang chuan ka sam te pawh chu a dum ta lo thuai a, zan hnih khat lekah chuan a lo tuak ta teuh mai a. Ka thiante ho fiamthu leh hlasak te chu ka hlimpui ve thei tawh lo va, thumvawr leh intihsiakna dang dang thleng thlawh te pawh chu ka hlimpui peih hek lo. Ka thu hrang a, ni danga ka tih thin aia tam zu te ka in a, Rafasa leh Prabhasa te chauh lo chuan tuman biak pawh min be ngam mang lo a ni. Tlai lamah ni se, Harmasa thlanah ka kal thin a, kan inah lah keima pindanah ka thu fal a, hmeichhe ho titi ka ngaithla mai a, Mari, Isua nu, Joani, Debori leh Klupa nupui leh Nazarin pa zuitu thenkhat ten Suseni chu an rawn in enkawl chhawk reng a. An awmna pindana ka va luh ve chuan an ngawi daih zel a, tawngkam khat pawh ka sawi bik hek lo va, thim chinah ka thu a, chet pawh ka che vel ve hek lo. Chutia ka awm chuan engmah hlauthawng lovin zalen takin an titi thin a. Chung an titina atang chuan Nazarin pa chanchin eng eng emaw te ka hriat belh phah ve zel a. A zirtir thenkhat te hnena hun hran hrana a inlar thu te, thawmah an tih phei chuan a nak hliama a kut a zen thu te nen lam ka hria a. Midang ten Emau kawnga an kal rualpui a, chhang a phel hma lova an hriat hauh loh thu te an sawi a. Mahse an hnena rei tak awm lova a kalsan leh thuai zel dan leh a kalna lam pawh an hriat theih hauh loh thu te an sawi thin a. Chutih laiin Kaia fa leh a a ṭhuihhruaipui thiam thunei ve deuh ho te chu chhunah pawh kawnga Isua an tawh fuh mai hlau a talangin an leng chhuak ngam lo va, heng zawng zawng te hi lo ngaithlain lo hre vek mah ila engmah ka sawi lovin an thil sawi te hrethiam lo ang maiin ka ngawi reng mai a, an zingah lah engmah ka sawi bawk hek lo va, ka ngaihtuahna a lian ber chu ka fapa ka kiangah hian awm ve se aw tih chauh hi a ni. Susani chu thih ngamin a mu reng mai a, amah han tawng thlamuan turin tawng dan pawh ka thiam lovin ka zak em em ringawt mai a ni. Nu ho te chu Nazarin pa chanchin an hriat te sawi tur te in an sawm thin a, an lo hrilh tawh te pawh a ngaithla ning thei reng reng lo va, eng emaw chang chuan a rilru a lo khat liam a, thumak tak tak au chhuah pui chang te a nei a, vawi tam tak chu Gethsemane huan pawna dingin Huan chhunga awmpa hnenah miten thah tumin an zawng tih hrilh tur ang tein a au chhuak thin a. A changin, Hermas, Hermas, ka fapa, khawnge i awm? tiin a tap a. A kianga a fapa mu han kuah tum ang te hian a ban te a han vai ruai ruai thin a. A changin a khum bulah a hnuk chah laia awm ang tein a tawng a. Thlan chhunga an zalh laia thlan bula ding ang tein a tawng thul a. Chungte chu hre lo ang maiin ka awm ve ringawt mai a ni. Nu ho lah chuan khawngaihna pawh a nei lo a nih hi te min ti a, mahse anni ho an haw hnu chuan ka awm hle hle thei lo va, zankhua in tukverh bula thu in hun liam tawh te ka ngaihtuah vak vak a, chutiang chuan khawvar thlengin ka meng thin a, chutianga ka thut lai chuan zankhat chu kawngkhar kalhna khawih rik rawk hi ka hria a, ka va en chuan Nidia Pawn a chhuak a, zan thimah hlau hmel taka a bul vel te en a, dim taka kal chhuah tum hi ka va hmu a. Pen 20 pawh a kal hman lovang, a bul ka va thleng a, hlauh hmel deuh hian mi tawi hran mi tawi hran san a, Khawnge i kal dawn? ka va ti a. Isua zawng turin ka kal dawn, ka nu hi a chunga kut nghat a, rawn ti dam turin ka duh a ni, a ti a. Tichuan khenbeh pa chu ka inah i rawn hruai anga maw? Amah tiin ka sawi tawp ta chawt a, Ka pa, i hlau a ni maw? Thil hlauh i neih reng reng ka hre ngai lo va, enga tinge tunah i hlauh tak? I Susani nunna hi i zahna mai mai ai chuan a hlu a hlu zawk daih lo vem ni? a ti ta a. Kei chuan ka hau hrep a, inah ka hruai haw lui ta a, kawngka chu nghet deuhin ka kal a, I pindanah va awm la a ni mai, ka ti a. Ka tukverh pindanah chuan ka va thu leh a, vana arsi te chu ka thlir mai mai a, ani chu zan rei fe thlengin a tap ri ka hria a, engvanga chutia a chunga ti nge ka nih pawh ka hre lo. Nazarin pa thil tih theihna chu ka ringhlel ngai hauh lo va, amah chu ka hmangaih nge ka hua pawh ka hre hek lo. A, Susani nunna chu a la mai ang tih ka hlau pawh a ni fahmiang. Eng pawh ni se, amah chu a mitmeng hmuh leh ka hlau ni berin ka inhria.